Mizo thalaite hi nupui pasal kan neih hmain mipat hmeichhiatna kan hmang nasa viau tih hi tunlaiah sawi a tam em em mai a, in awi zawng a ni em le? A dik in ring em? Aw, he zawhna chhanna tur hi hemi talk show zawh hi chuanin in hawn theuh ka beisei a. Aw, a hmasa a hmasa bera ka sawi duh chu ka PhD research ka tihna hi Mizo thalaite ah sex and sexuality ka zir a ni. Chuta a chuta tanga ka ka zirna atanga ka findings eng eng emaw te zan inah hian ka rawn share ve duh a. A hmasa berah chuanin zirlai sangkhat dawn Mizorama college hrang hrang First semester students te ih ka research ah hian an participate a, chung zingah chuanin 111 hi kum 18 leh 25 inkar an ni a, 99% hi nupui pasal la nei lo an ni a, chuan 99% hi Kristian sakhua vuanna an ni bawk a ni. Aw, chuan heng thalai te hi an sexual attitude ti mai ila, mipat hmeichhiatna leh khatia ang rawngkai te kha enge an ngaihdan tih zawh a ni a. Chuta tanga ka hmuh chhuah chu premarital sex kan tih, mipat hmeichhiatna nupui pasal kan neih hma a lo hman te maw, ih oral sex kan tih te, phone sex kan tih te, enge ni ang multiple sex partners kan tih, ih Enge a rual a, mi pakhat aia tam sex partners neih te khang te kha ih pawi ti lo tam tak kha an lo awm a ni tih kha hmuh chhuah a ni a. Chuan heng thalaite zingah hianin an sexual behaviour kan tih mipat hmeichhiatna a eng chen nge an lo daisual ve tawh, eng chen nge an lo hman tawh tih kha ih zawh leh an ni bawk a. Chuan chuta tanga ka hmuh chhuah chu 164 te hianin pornography kan tih porn hi ih college an kal lai khan an lo en tawh thin a. Chuan 121 in oral sex kan tih leh phone sex kan tih te an lo hmang tawh thin a. Chuan 6% in multiple sex partners kan tih tuna ka sawi zawh tak chiah kha khang te kha an lo nei tawh thin a. Chuan 3% in paid sex kan tih ah te khan an lo inhnamhnawih tawh bawk a. Chuan 18% teh meuh khan college zirlai te khanin penetrative sex kan tih mipat hmeichhiatna kha an lo hmang tawh bawk a ni maw. Chu chu tunlai Kan Mizo thalaite mipat hmeichhiatna a kan dinhmun a ni a, ih khami ka rawn sawi atang pawh khan a china ka zawhna kha chu engemaw chin chu inchhan theih ka ring. Aw, a dawt leh ah chuanin ih SWOT analysis kha ih kan theme deuh kha a nih vangin khatiang zawng khan han sawi leh dawn ta ila, ih enge Mizo thalaite hi mipat hmeichhiatna kawngah hian enge kan strength? Maw, kan chakna kan strength pakhat chu kan sakhuana hi a ni. Aw, ah. Keiman ka zirna ah hianin religiosity ka zir tel a ni, Mizo thalaite sakhuana hi. Ih chumi an sakhuana ih ka zirna atan chuanin i inkhawm thin em tih te, Bible i chhiar thin em, i tawngtai thin em maw, biakinn ah thalai thil tihna ah te i tel thin em tih te zawhna hrang hrang kha kan zawt ta a ni. Chuan kha religiosity sakhuana kan tih leh nachina sexual behaviour ka rawn sawi tak, mipat hmeichhiatna ah engzat eng chin chiah nge an lo kal tawh tih kha Kan correlate leh ta ni. Correlate ka tih chuan in nge inzawmna a nei em maw, relationship a nei em tih kha kan zawng leh ta a. Chuta tanga ka hmuh chhuah chu religiosity kan tih sakhuana a sang poh leh kan thalaite zingah nupui pasal la nei lo a mipat hmeichhiatna an hman kha a tla hniam zel a ni. Aw, chuvang chuanin he zirna atanga chiang taka kan hmuh theih chu kan Mizo thalaite zingah Nupui pasal la nei lova mipat hmeichhiatna hman hi kan sakhuana hianin hemi kan va dai sual tur hi kan sakhuana hian nasa takin min vawng him a ni tih kha chiang takin kan hmu thei a ni. Chuan a pahnihnaah chuan kan weaknesses kha han sawi dawn ta ila, kan weaknesses ni a pakhat ka hriat chu westernization hi a ni a. Maw westernization chu kan hre vek ang a, western culture ina enge kan ngaihdan te, kan tihdan te leh khatiang zawng zawng min rawn influence a, kan culture a kan seng luh kha a ni ta a. Ih mipat hmeichhiatna lamah phei chuan western western culture westernization kan tih ang heng ina ih eng nge niang an ngaihdan hi ih eng nge a conservative lo lutuk a ni maw entir nan ih thalai in ni a ih in ngaihsan zawng deuh hleuh deuh hlek te celebrities ang te pawh an interview te in lo en tawh thin ang a ih Chumi kum zatah chuanin kei chu ka virginity ka loss a tih ang te kha ih sap ho zingah chuanin interview na ah public platform ah te an rawn sawi mai thin a ni maw? Premarital sex kan tih ang helaia Mizo ina tih loh tur kan lo tih ang te kha an ni chuanin eng atan em em an ngai lem lo a, chumi mai bakah ih open marriages kan tih te ih kan an nupui pasal te leh an ngaih aw khatia ang hriatpuina ngei a midang va ngaihzawh leh sexual partners va neih te khang te an practice a. Enge partner swapping kan ti mi maw? Ih an ngaihzawng te leh an nupui te Han inthleng lai lawk lawk te aw khatiang te kha ih western culture ah chuan kha kha an practice a ni ta a ni. Chuvang chuan westernization kan tih hian tunlaiah kan thalai te ah changkanna te hmasawnna te tam tak a thlen rual hianin khami karah khanin mipat hmeichhiatna Mizo thalai te ah hianin ih khami palzamna kha min tuh tel a ni tih kha ih a tih loh theih loh bawk a ni. Chuan a dawt leh ah chuanin opportunities ah khan han kal dawn ta ila, eng nge Mizo thalai te hian ih mipat hmeichhiatna kawngah hian opportunities kan neih maw? Keimahna zirchianna ka neihna kha kan sawi leh lawk ang a, ih mipat hmeichhiatna a ih ih hemi rawngkaia i lo inhmang tawh avang hian nangmah eng nge consequences eng nge nghawng i neih tih kha kan zawt tel ta a ni. Chuta an rawn chhanna a a tam ber chuanin 114 chuan mipat hmeichhiatna rawngkai lama ka lo inhnamhnawih tawh avang hian Eng nge niang? Rilru lama hrisel lohna ka nei an ti a, 170 in taksa lama hrisel lohna ka nei an ti bawk a ni. Chuta tanga kan hmuh thei chu mipat hmeichhiatna avang hian kan thalaite hian rilru lama harsatna te emaw taksa lama harsatna te pawh nei tam tak an lo awm tawh a ni. Chungte tan chuan opportunity tha tak tak tunlaiah hei doctor thiam tak tak te kan nei tawh a leh health care ang nge mental health practitioners, psychiatrist kan ti ami, Clinical psychologist te leh chu mai bakah psychiatric social worker kan tih ang te thalai mi thiam tak tak an awm tawh a. Heng lama harsatna mipat hmeichhiat avanga rilru hreawm takin in lo awm a mi, a taksa hrisel lohna te nangmahni a thlen a mi, khatiang te in lo nei a nih chuanin heng opportunity hrang hrang kan neih te hi kan thalai te hianin lo hre tha leh ula tih kha ka rawn chah duh bawk che u a. Chuanin enge kan threats ni thei ang maw mipat hmeichhiatna ah hian Mizo thalai te hi Kan threat awm thei pakhat chu social media hi a ni. Aw, social media hi kan hmang nasa em em a, Mizo thalai chauh lo pawh khawvel ram hrang hranga thalai te leh rual u deuh zawk e, keimahni ang rual te pawn aw ka la thalai ve tho a, aw khang kha ih kan hmang nasa em em a, platform hrang hrang hei YouTube kan tih te, Facebook maw kan hre vek, TikTok, Instagram kan tih te kha kan hmang nasa em em a ni. Ih. Heng social media te hi an tangkai lutuk kan tan hian keimah pawn ih ka MA students te hi research ka tihpui na ah entir nan youtube ah thil tha deuh ka lo hmuh chuanin e hei chu ka naupang te tan a tha ngawt ang a ka tia link kha whatsapp ah ka va dah a hei hi lo en ta che u tiin ih zir naupang zirtir nan pawn keimah ngei pawn ka hmang a ni maw amah erawh chu he platform platform tha lutuk hi ih Mipat hmeichhiatna kawnga khawvel hmun danga hnam dang tena an tih dan kan hmuh theihna tur tukverh lianpui mi min hawn saktu a ni bawk a ni. Aw, chuan kan thalaite hi he tukverh lianpuiah hian in lo dak nasa lutuk mah mah ang tih te pawh ka hlau a, chuvang chuanin lo insum deuh ula tih te pawh kha ka rawn chah duh cheu a. Chuan a tawp berah chuanin suggestion ang deuh hlek maw solution te kan ti dawn a mi khang ka rawn sawi duh chu pakhatna kan Mizo thalaite, Sakhuana ngai pawimawh ang u, kohhran bel ang u maw? A chhan chuna chinah religiosity leh khatiang zawng zawng kha ka rawn sawi tawh lo ti hram hram rawh u. Chuan a pahnih lehna ah chuanin ih nupui pasal inneih hma chu mipat hmeichhiatna lo hmang lo hram hram rawh u tih kha ka rawn chah duh cheu a. Ih enge mipat hmeichhiatna hi Mizo society ah chuanin kan thil sawi duh vak loh leh hei sap tawng takin very Taboo topic kan ti dawn a mi? Khatiang kha a ni a, amaherawh chu thil bawlhhlawh leh tenawm a ni lo. Maw Pathianin ih eng nge ni ang zalen taka nupa a insiam tawh tena a hman tura min pek a ni a, khawilai hmun khawra ih eng nge rem leh rem loa thim tham hnuai a mi? Maw khatianga ih in kan hman tura Pathianin a min pek a ni lo a ni. Ih chuvang chuanin lo insum hram hram ula tih kha ka rawn chah duh cheu a, a chuti rual chuanin mihring vek kan ni a, dai suai thei dai sual thei kan ni a, tisual thei kan ni a, ih mipat hmeichhiatna nupui pasal nei lo lo hmang tawh pawh kan awm thei a, hmang lai mek pawh kan awm thei a, hman tum tun kum chu ka bialpa khan birthday present lawk teh ang lo ti rilru te pawh kha kan awm thei a ni maw? Ih lo ih Pathianin hun tha a pek lai cheu hianin lo in en fiah leh rawh u tih kha ka rawn chah duh cheu a. Chuan a tawp berah chuanin kei chu ka tih ngei ngei a ngai maw ih min hrethiam hram mai rawh lo tih kha kan awm a nih chuanin condom hman hi uar ang u tih kha ka rawn sawi duh bawk a. A chhan chu eng nge condom hman hianin Mizoramah chuanin condom kan tih chuanin ih HIV aids nen kan kaikawp vek tawh ta a ni. HIV aids bakah hian condom hianin Sexually transmitted infection, sexually transmitted diseases kan tih hrang hrang mipat hmeichhiatna avanga ih natna kan kal chhawi theih hrang hrang lak atang khan min veng thei a ni. Chumi mai bakah unwanted pregnancy kan tih. Tum lawk vang reng a, ni lo a lo rai palh lakah min veng thei a, ih chumi chuan abortion lakah min veng thei bawk a ni. Maw? Nau tih tlak te hi a rapthlak a nia, ih a ser khan in dam chhungin a zui tawh dawn che u. Maw? Keimahna ka zir chianna ah pawh kan abortion rate kha sang ka til tuk a, college naupangah khanin 4.78 Mi zahzela pali leh tlem te in nau an ti tla tawh maw college kal lai. Chuvang chuanin kan tha lai te hianin i ti lo ti thei lo ngang lo dinhmun a in ding a nih chuan tuna ka rawn sawi zawng zawng te laka in lo fihlim theih nan condom hman hi in lo uar dawn nia.